ole ka channel min thlir sak thin tu te chi bai le vek ule tu lai chu so thing zik eng ran nung ina a se wang kha ting zik eng chi kha tam em mai a lo omem ti te le enge tha ti te kha kan thriat ang te kan an soi le do na tin lấy trà tê a the poem thì te kan om le thina poi na mem chu ka hrelo ma se um du alu akal ral tam thina wangin chu wang chon kan the du ani pon akal ral tur ven na thil ol sam ve deuh mai khang te ha kan an soi don ani ole tun lai chu bu phun na kan tei kual na sa bu phun ni hun bik nei ani wang hian hun lai chona bui te na chi ran thana kan an tei kuala hun lai te nei wangin soi tongin tlom ngai te ngai ve a thlak thin viu ma sela ka pe lo ti ngot thia anuam thin si lawa chung kan tei kual ve na sa ni ang chon video po karon nei hlei thei lawa voin chu toy te in ti sam kan tum don ni bal la te kumina ka phun ne thak ar khop ma chi chiat te reng nen tu ai chuanin thama ma deu nei so thing ti hian vo in chu hang lai ka nu ma te han eni la samin ka sam le ni chu so thing kha an sam le maya chuan alian lian hi ka sam zo metrin nga ka lenga ri vur kha ni to mai don ni nu pui kha thathum velin ka ti zawa ka sam zawa chuan ngan rial le wangai tuna an sam le chi tun trum chu thasom vel lai ngai ve mela kan so thing hi quintal li chun ka chal ve atling chiang em ka ti atlin lo pona teu khopang hai bin ta po zam ve di trane tiang vel chu ni chop ma pa che ka pa chot nuwa hay ti song hi lai chou zo zong hi ti zo la vek to ni sot duai khop mai tiang chu ani nim ta hi tam tak chun kan mel ma en deuh thina an ron ti deuh chepa hian kan buai nga la kan lo nim kan tia kan phi chung zela nim ta hi ngai mo lu tuk turan lo ani chan chu tia nim deuh leka kan han ti te hian ngan the mai nga kara te kan sa manga heng hi lei tha kha the ai the du pon he tia han ti hian a tha em ani kal ral ka tam thin gan ti kha hian an vom mai la chuan lei tha ka han thei la heng kar te na tlalu ta aluang ral mai tur lu ruina len a len mai thur te bo ruak la thia wanga chakna bo tur tam tak te kha khana lo veng tha ve em ani hian tin ti khan thlai tan a tha boka troi hi tam tak chu kan phi chung zela fulo ni hi tuna hei ka lamma bak tur te an ani la min lamma bak so en la hai so ni chup mai hi kala boi vak lo ka poi ti lem lo ni gai chuan hena lian hi kan han tuk le zot anga chuan amaro chu poi ta chu hei tiang hi sakong tiami tiang tam lu tuk hi ro hi chu ati bui thak veng reng khop maya ati sot lo ve ni vei tiana kara kanan vot kan valu ta so thing hi alenin kalinga ni boka ti khana kara thian ganan vo bei thlapa hian nakina kan ti zo huna nim powder thele sak don ani ti chuan zuk phula zuk lei khuara leia chil vel kha atuk chu omlo na maro chu khatianga bia zuk pe thlap tur chun ka man to don lo wangin tian ti don ani ti hian akara kan vo thlapa
ti chuan ngai angam deuh ani a thaber chu ni lawa amaro choi hian kong tam takin kal ral tur te kha veng don ani kha a that ve na em ani nim te man thiam tur ani man thiam chuanin wa nim har ti te ol khop chuan thil hi man tangkai thiam chuan a tlem du khop ma kan zong mai ani hei heng lai te pawh ka duai na kara vuak lu tur hi tlem lu tu ka hei nia ka lo ti toni ka duai heng te poi lo troi ral na sa to kara hin ti hian han vo zepila kan tha em mai ani hi so thing tundin mun ani a chuang zel tur ngai la so thing te hian enkol view thin ma ila chu tha tin han ti thin ma ila 100% hi hian a thok chuang lawa a chia tam tak te la oma chang phai chuan han enkol view ma ila chiat rup chan te po tho zel ani amai ro chu tiang ani wanga in thla da ngot ka chu chi lawa thei top kan chua to kan van nei chok te ve thowa mihring hi kan inang lawa then chuan an ti vel mai an van nei pui em thowa then ero chu thei patop kan chua chi sang ne kan han en kola van nei ve ta chok te kan oma wang chuan en kol vak pon ni law ti ngot chi kha chu ani bik lawa tin kan en kol that view wang khan in ti thei view tur pon ni lawa soi ta kan kan en kol ngai ang chi khana kum la en kol mai la engma ani lo chan kha vela thoni chu van nei la van tuai in kar te pon te thina nial tur lo amaro chu soi to angin thei top kan chua to nuwa van nei na local hi ve chawni tuna chuan ran nungina a se kha kan zong te fa tin hei kan munga so thing kan ti file tuk te hian target tur kha a tha lei ani nima te khatianga te khan nat na thrik sang khan bet ve ni nim per khatiang anga lo chuan kan thlai te khan be na tur khan ni maya chuan kong tam takin khatiang shrilaka te khan nim te hian a veng ve ti hriat tur ani kan thlai te hi chu mai ani lo enga ni an zunga tang root exudate antia an soi mithiam ten an soi dan chuan khatiang an zung atanga an thil pe chua da chua mang te khan in chom ton ve thin ani cho tha te khan in pe tona chu tiang chuan in ring kual ve vek thin ani kan thlai te khatiang chi nim te le kan thlai te kha tiang chuan an in ring ton ve tim te hi man thiama mel ma en lutuk tur ani lawani kawa mu mai lawa hoi lai nge omang kan song kual te fanga ka mu mai lawa nge ta kha tu lai chu soya tam riu mai khang kha lo tu men nge ti vel kha mấy tủ rộng chuồn hang te poi na china kap po ni bul te lo e tak lo si lova chuan tak ngai tur kha kan mudu de box ya khoi nge amang he ta hi hay zik eng ngai mai hi nge ku enga eng dana tang hi chuanin hria ni lova ran nung ani tikha hria tan hei azik chawa eng awangin chuan ran nung ani chuan a bul khoi mala hem phut dep ko bula hen om turani hay tahi ko ran nung e dani hi eng ran nung nge ti kan enang tuna
ทีมอ๋อแห้งฮีนี่แห้งตักคือชูแห้งฮีตำเบอร์โปละเนี่ยถึงไม่ละluarเด้อluarครบไหมแห้งฮีคูอมงเพกอันนี้ละอมงฮีคูเพกเด้อมรอควรคูอมงเวลคูทุกคนสักเด็กทุลับเพกเด้อนี่แห้งฮีตัวงอดแต่จีก็เต็มไหมงงในวิเวลก็เตียงจีคาเนี่ยเทียนตัวเราเล่มแล้วนี่สุดที่แต่วักินสอที่งติดเชลว่ามาร์จ้าเราโจก็สุดเตียงรันนุ่งนะอันเสเหลี่ยมอันติเหลี่ยมเฮียนนัดสิตะขาลูดแฝดนั่นนี่จนเราแฝดนะมันนี่ตาขัดเตียงตักขานpesticide ค่ะปุ๋ยหมอนี่นวันเตปอัตราอันเตียนวันตักฮิกละมังลวะรกอร์ฮิชากัดเตียไก่จวนจันจู systemic อันนี้ช่วงเวลาปออาลูเทวางินนวันเตจูอันมานี่วกะฟุกเขรเอมอันนั้นดอตันรอนไอฟุกเขรขันอังายา systemic เขาเตจูอันมานี่ค่ะฟุกเทลามาเสียช่วงเวลาจุงปอขันช่วงเวลาขันอาจุกลูตาจวนอาจุกทัดไทยที่นั่นนี่จู systemic เขาชัดนะมันนี่ตาเอาเตียงเราจีเด็กพอให้ตาไอใส่อิดจุดเตียงจีจุมาแห้งจุดตัวงอตันนี้จุมีใส่อิดใส่แหวนเด็กเล็กสงต่อเราไม่ยังกัดหมูไม่ไทยเราข้างหูกัดจูแทงไปเล็บแต่จีนี่แหวนแหละทุ่งถึงเท่าอังเด็กไม่งัดสังไรจอมฟลายอันติเราเด็กค่ะหางแต่ไปจนสอทิ้งบุลแต่พอติลุงแหวนเทียที่อันนั้นสักกันลูดโอละข้างแต่ข้าวแหละบอกกันนี่อันมานี่งงก็ชูอันเราติเรียตัวนี่ไม่รอชูขัดที่อันไอเลียมาขันนักศึกษาลูกแหวนเทียวางิน pesticide กับมันแหวนทิ้งตัวนี่ข้ารันนุ่งตุนไล่กันมุอาจิคารอนเองทีนะกันช่วงริลค่ะอันไอชุ่มวางินอย่างนั้นรอนตรอยทีนั่นนี่เอาเลยข้าตุนจุมาตานชวนเราโตเลยพอดรอเซ่เลย